Daniel Kellneran boxing match munom titaka ay lai chuan abula agent pani hanron kala ibial nu jeng kha dama I mule du ni chuan minron zui ngal ro tin pistolin an tina pona an motora abeka athil a an check puluk hle agent boytan han pu ber noa hne na Daniel chu hruaya jane a ko chuatir agent te chuan a thopui te soi tura tin abeka box danglam takan mu chu noan alak chhuala in Danielan harukin kutkor halo buna box chu alo ruak tlat mai Danielan device ai pe tangin ha phorzal zala agent ho chuan pistola lo tinin noa khan ami te han silai da thaturin halo tivata device an ka chiat a hlo wangani Daniel chuan device chu humranin motora jane nen an luta noan kan ronzong mule thuayang che tin Daniel chuan atlan san tani jane hena nakina thilom zia kala shilfiang che tin device kha kimkhur takin boxa adalet lea a thopui Hugo hena a chanchina shil wat Hugo chuan local tharila ahun taka kan ron la donia tin mun hima om turin a cha Danielan a phone ati chengal atuk noa han headquarters Wardex corporation a let le nu chuan Russia nen an ramboi nein zualama panti han lo shil hloma ma se noa an security ven that apoimo zia soin an thuru khovel chiat hlau ema Daniel pokha Wardex a hian cyber security specialist na halo thok thinani an director of biological assets Hugo po nithum chung na aron kaltolo thu boitan alo shila noa hamangang tran hle Daniel le bial nu te kha sa khorong bol tua in pe meicheom khomna conventa vakalin sister mora in jane alo kwa vongvonga Daniel nena engboy na nge ito shet ka dulo ma se jane hi nuklut vela wangche atia jane hi atlai rol tirin sister nei turin halloween petoa kumthum liam ta khan atlan chuat thu Daniel a shil Daniel an athuru ka shilvea sarkarin aruka agency an chor Wardex corporation tana atho thin thu soin mipuin thudi kan hriat theinan an data poimo tak karu chuaka ka ven him tlatanga yani atia abial nu chuan boina to ve pha wangin ngai damadil bok Kansas TV meteorologist khochin puang tu Margaret ron langin ani hi tun ma chuan journalist ani thina abial pa Jackson nen cheng dunin Margaret hian news reporter pa ngai ni chu achak berani audition video Jackson an athon saknu lok chuan savasen aron thlok luta Margaret Russian trongin hapun deu bul abial pa chuan engtin nge Russian trongi thiam zo kalau tivata Margaretin poi khat po athiam lo thu sain akal san konga police officer rin ha document alo cheka Margaret chuan lo en rengin inupui khan ha hotak tak lo che a chau deu wanga thinrim mai meli kha atia police officer chuan makti taka lo en rengin akal tir NBC News Studio avathen chuan Russia le US boina kalmek thuthar puan turan neite an lo buat saidiam to Korean mi an kom tur midangin an han biak vel chuan tong an thiam lo wangin han buai le Margaretin athil soi alo le sak zunga an puin engti ka tang khan nge Korean tongi thiam lo ti deu hu in ka thiam hlei nem in a chang weather news apuan lai chuan Margareti om haron nuam lo thuta trong tu mala hriat ngai lova phun chuakin atlu zoi ta nok mai heti lai hian Daniel lam tu tur car conventa aron thleng chia Jane nena engkim ka chin fel nuwa karon let le nge yang tia fob zawin achua san kara alon chu Jane aron thuve chata ki boina chu ka boina ve thawani tin an hruai ve tani Wardex headquarters agent 10 Margaret video kha noa an lo entira
atong man kha an database ami ngei nin an hria ami te chu Margaret zui turin acha ngal Daniel te kha ram hnuaia safe house a va drop in vela ramsa te chuan an lo endue mema Jainin I thuruk le I buaina zongzong hriat ka du ni atia Daniel an soise na ni lo ken ti rang che in a chang damdoina Margaret kha a test result a normal vek thu doctorin a lo hrila pona lo ngak rang tu te chu tu tenge an ni zotin FBI an ni thu soya ma se Margaret chuan FBI an ni lo ti a lo hrekhiau mai Doctor kan hnu chuan agent pakhat chu chiang takin avena Daniel Kellner than tum ti hrele zela Jackson hena damdo in chua san vatan ngai thu shilin ain thak sok safe house a Danielan data train khat Jane lo entirin video clip pakhata chuan kumsang khazakwa somruk pakwa tanga sarili chunga US President Nixon an film star lar tak airbase a amwak lai ron langin lepa alupuya chuta chuan alien niom tak ruang an lo da tha treu mai clip shana alien anung chunga doctorin an zai lai vel mu tura om lea Daniel hian kumtam tak chunga an sarkar thuruk chu alo ru chuak rengani agent ten an device pathum zinga an la nei chun pakhat chu la chuakin noa chuan het takin a huma Daniel a omna zonan tum chuan a hre tlat lo noa a thin rim ema a bial nu Jane chanchin zauzo ka chui turin a cha ta ni Daniel an Jane hena Wardex in alien ho thiam na le THILTIHTHEIHNA chu arukin mishing man theya siaman tuma keipon na video ka hmu ma kha chuan ka pui thina ni atia mi zongsong hriata an thuruk puan zaran tum mek thu soin Janein mi puite hian he thil hi hrelo se tha an ti wanga niang buaina apun lun mai meidona sin hunrei takrin na kan lo nei to hi ati che theiani tinanin hiala Daniel an chang boi du to lovin Hugo biak kangai tina chuasan Margaret te kha ruasul hnuaia an lo tlan chuaka kara an lut chia tin Hugo an aron call waiting a om Daniela number Margaret in a lo hretchata an soi chua chuan Hugo an pui thei che sin in a ho reng su agent ten an lo muak reng tong che I phone kha ti chengal ro atia motor atangin Margaret in a pai chuak ngal Wardex headquarters a Jane chanchin an hriat chian hnu chuan noa an device kha humin a omna hriat atum lea safe house a Jane om aron nuam lo thut hetila hian Hugo an Daniel hnena Margaret chanchin havashila antan mispecial tak ani ti soin a video kha athona Daniel an Margaret thil soi thil hriat lo wang khan lau thong su ti alo hrechata Daniel an athil soi halo hrethiam bik chu Hugo an mak ati hle Kansas City a ron pheivat ro mi karon ti rang hatia Daniel a omna chu mak tak main device a symbol ang chia khan aron in siam zui Jane khan noa an halo thunun thei to a omna uluk taka zotin a hriat lo thuin halo changa across or lai a put thi thak khopa a hum hnu chuan noa an a control reng theilo na tuar chungin device mang khan Jane a thunun lea tun trum chu anor na sabok nen Jane a in thunun reng thei bik lova anomna an hre thei ta ni ami te tirwata Jane hena thuru kha mi puiten an hriat vai chuan he kan khovel buai mek hi apun lunanga in dauna le thina ramshan shana a thleng dona ni Daniel kha I tha mai angai tin chemte aban tir tamai Margaret in chanchin alo hrewata Daniel callin ina khan let lovin tlan chero tha an tumche tu tenge an ni ka shebik lo avatia Daniel an aven fianak chuan agent thanem tak tual le avela an lo om to ni
an motor pakhat ru chuakin safe house a let lia in bang su chia in Jane apur chuak agent ho chuan an zui nga la nuwa thunun na hnuaya Jane in chemte aron phor pazal zal mai atin ran lai chuan Daniel an lo hnuin thunun ani ti ha hrethiam nga la sual le turin a shil pur zoi hian akut pha hazai kaka nuwa khan na lo tuar ve chia bok a device thlawin Jane a zalena ma se agent tam takin han lo zui aron neighbor tu ha che suala an tlan chiat san thei ta ni boyd khan device alo chara a hum bet chiat tin ha bo ngal mak railo te a ni khoshelawa min agent te zinga chuan aron omle thuta device an da thangal Daniel te kha kong top chin thlengin Jainin an chuan na luya a tho thlak tira reivak lova agent te ron thlengin an thi to nge yan ringa Daniel te an lo tlan chewat Margaret te gas station an va thlen chuan Russia le US boina hapun lunze lawangin in do pui ma chon turin mi pui mangang mamo in lei khol an lo nuka Jason dora alu hlan chuan Margaret mel mu tur reng alo to lovani hotela Jane ain bol fai nu chuan Hugo nena Daniel an chan china shil zunga atuka anin mu na tur KCXC soi chuakin an thlen hotel address alo shil ve thunga anin biak zo chuan Margaret video kha abial nu en tira athil soi chu English veka a hriat thu shilin ka hmu watangai ani atia Mudona nuwa khan alo control to wangin Jane chuan abial pa ain phuar be tir zanlaya Jane chu nuwa khan alo thunun le tangeya Daniela address zia kha enin an thlen na hotel omna an chele tatat mai Hugo mi te han va thlen chuan agent thanem tak hotela an lo thleng ve chia Daniel an Jane kai thau vatin bedroom a anin kal khuma agent havin ongkhar han ron ti cheta Daniel an device kha Jane a peya tlan chewat tura shilin tukvera tangin a chuatira Hugo mi te po an let le ringot agent ten Daniel nena device omna soivat turin antia engma soidu lavin halo nuivar var atuka chuan an beisa nuwa khan Daniel adopa Hugo thurual puite soivek tura tin device da thatna azot bok hetila hian Margaretin thilthleng halo thele chata Wardex ho base apan tani Gartin alo ti din chuan a personal information zong a soi chuak veka entry code nen lam a hril hnu chuan halu tira agent pakhat nena noa a mudu thu shilin a hruai tani Daniel an dom na hmuna Margaret ron lang hlol chu makan ti thlang ema Daniel an pan chuan nuan lodangin Margaret chu anu pui boral ta angina hmua Daniel nen ain hmu tir tani tunma loin melchiat to ang main an ti duna noan an pahni chuan chuama se boitan ami te alo dan tira Margaretin athil ti theina mangtangkai lein an mi mangai kalta te anga hinlan zelin base an chua san theitani Daniela chanchina hriat vek thu Margaret chuan a soimol mola Savasen a hmuni tanga thil ti theina danglam tak adon tak thu thrilin Daniel po hian kumsom hni mi anin Savasen kha halo mu ve toa chuta tang chia chuan maths le coding lama thiamna sang tak anei phani chuti lai chuan boitan motorin haron suchora anma rel tlan chu suchilin rel tangin aron sutma chuan an pakai dun mana Margaret amang angle hetila hian device mangin Noah Khan Hugo te omna halo thetoa Hugo chuan ami te chuak vek tura tin ahma Noah haronin lara Hugo chuan device kha i man rim lutuk chuan nangmani tuar don nia atia Noah an henga ma ngai lo hatsan tuini hi tin Daniel a puile puilo azota anin hial boilai chuan
Hugo mi te pahnih ron kalin Noah an tutenge an nih alo hремana ami te anomna a chui tir ve ta ni Jane Khan cafe atangin sister Mora a khola mi zong hian hovel pona cheng alien te hi anom tak tak ti sia se pathian an rin lo phang em atia sister chuan chung thil chu a thleng ngai lowang rin na nei phot mai ro alo tia Jainin Daniel a kalna tur KCXC omna azot le Margaret le Daniel te kha fire department havin an lo man thuta Hugo mi te niin an ID an confirm nu chuan warehouse lian takan thruaya Hugo an lom takin alo dong song chulai hmuna chuan an open laia Margaret te chen na thin inang chia an lo saksaka a chunga tlan lutin engkim mai chu tunma anin nen khan a inang vekani device pathum zinga pakhat Hugo ruk chua chu Margaret le Daniel a hum tira in konekin Margaretin an open laia hmua in chunga chuan ramsa chi sang an ron lut no pangte Margaret chuan azui chuaka ram hnuaia in pakhatan hruai lut chuta chuan lepa mutir zarin ramsa te kha alien an lo ni renga akianga Daniel mi pano pang alo mu ve reng to until ti theina an pani chuan an peya Daniel te device hum ron track chuain Margaretin an open laia thil thleng a hre chuak le veka a thil ti theina tam tak ron kir lein Hugo chu ami taena an buaina zong a hre ngal vekani Noah an Hugo mi te mu an chuya tangin an hun pui halo hretwa ron hual khat ngal vekin Margaretin device Hugo halo deal agent te chu warehouse an ron luta Margaretin a thil ti theina le device mangin an mu dan chuan warehouse chung chu alo ruak vek Margaretin device hi an ron mu thei don tin midang chu thom dim takin a chua tir hloma reivak lova Noah te chuan device an ron muta laturin ami te tira an thil mu thei lo su phain an tal buai le Margaret le Daniel te kang thelna traka lutin siren an tiria agent te an tol chuak zal motor an da an ron sutlanga boitan engtia zui tur nge ti shelovin Noah an kalna tur ka shialom alo tivat device kha ahman na sate ma wangin a chetwa Margaret te chu new studio KCXE wathlengin an pu ber hne na Margaret chuan a thil ti theina a mang lea news ti chua tur special tak an nei thu shilin mana lo rem ti ngal Daniel an control room omna azota a troi nu chuan Daniel a soyangin file lian tak upload angai thu an boss chuan ami te shrila a soyangin in lo ti zel donia atibok hemi nu hian Noah le agent thanem tak an ron thenga ami te hena studio power line zong chuaka ti chengal turina cha Daniel an data upload lai chuan Hugo truck pakhat aron thleng chia agent ten power line na bom an lo kam to ni studio a hanin puwa cha mup lai chuan karen aron thim mupa backup generator ron nungin Margaretin Daniel man mo turina cha reivak lova upload zo theita Jane po aron thleng ve chia agent ten backup generator omna lo mu chuakin an life ma chuan an lo off sak mia Noah le agent te studio an luta man ngal vekan tum chuta Jane aron put ruthuta Margaret device kha pein chumi mang chuan han khol zong ati nung le tavek mai Noah che ra thua boitan kan dang don lowem ni han ti chuan an thil ti chu enadu thuin halo changa boit le agent te chuan an kalsan hemi nu hian Margaret chuan khovel hriata Wardex corporation in hunrei tak an lo thup bauto alien anom ve tak thu chu apuang chuak ta an thil ti theina aruka an lak sak lui dan le
alien tam tak an lo tha to dan te chu soi zelin Daniel an video clips ran shan halo play ve bok ram shan shana mi pui sipai le sarkar mi le sa te chuan makti takin an lo en hloma yugoan chaka thil phur tir kha ron nor chuakin alien kumu pato tak damlai alo ni rang mai Daniel hena an tongin abeng bula zoite hian thila soya Daniel chuan Margaret ashil vele Margaret chuan studio apan pheya TV ma chuan lo ngai tharo tin alien thil soi chu apuang chuak zui ta ni